ke channel min lut Ziaktu te invite chunga lom thu ka soya in Jordan thon thu min lo ngai thlak sak sham tu te in hena lom thu kan soi bok ani ti chuanin lom thu soina tur hi tam tak ka ne ya min support la tu kanu le pa le ka u le nau te in hena lom thu ka soya kin min boy puina se em tu te nangmani in shat kha in hena lom thu ka soi bok ani ti chuan Jordan story ngai thlak chun zom do nang o Jordan chapter 6 Ziaktu Bearr Chhakchhuak Chhiartu Maengi Chhakchhuak kumsari mo chu tianga te chuanin shat lo po om ve tholom ka ngai ven vak lo bok nen nangpun an chanchin shat tur wangi ti kha mani in chan dewa ka tong chuan anwe za ema nya ma se kan ram lo ya ro pui ti chu shat ve om tak a ho ka shelo ve ni maya in nge se chu o kan thu soi in mil lo lu tu ka chunga wang chuan ka lo chen huya Jordan hian nge tak tak po nei mo ni ka ti chuan a lo ner sak nei ve lo ten le ma se ki chu ka hlau le thu zel I du em kha o hlau ti vel chu sei lo mai te abana chan ka vasik zewa na ti mel rap taka natuk Saturday ni boka Ember muila engkim soitir ve kang tianga min ti chan hi shat ka du ka thinarim tat malam mel rum ngal ulina tia ni e zot nge yang ama wangin David lom vak lo chung po ka kalpha a demna tur dang chu ka zong zela ama thiam lo ve kan reng ani pate te bula kan soido nem te lo lu tuk David strict zwalang eng mahar sana po kan to lo hi ka ti chuan a bungau na nen kan thlen rual chuan kan chuk wata sona ke en chuan a lo la tlai em lo nat an in thlenga kal ke en zui nu chuan ngai chade win kaluta kapa le David ti tlem ka shat man chu shat bel du na in min tur ngal ut kan ne na soi lo tur ti kha an soi chiang ani engmo kabula soi lo tur chu an chut na lama chuan ka kal phei ngal o I lo homo I lo wa homa ve kapa chuan ba deuh ti in a lo tia enge ka shat ve lo tur chu ka tinon le nga ta wangin kapa chungoi ta daya David lam ka thlek chuan o lo thian khar lo chu photte David chuan a bul che a chu turin min huya ka chut phei ruala kapa lama hoi chuan kapa chu lo bungau kapa soi sa tu khai sha em shilau tiro o ti nan chuan ka lo bu zewa kha Jordan khania ka ding deuh te thlot chu kala ka je pin tu mamo thin rim deuh chuan ka tia a chan po puitling ve to min ti sia engma min shil ve an tum lo chu ni kha pa nen khan kanin kara engma om lo miswalu tu ka ni kha ka thin rim wanga moi lo za ta ka Chhawngthu chuan in chung lama ka chho ngal dai engtin nge ka pai lo khoi ngam jok miswal pa ti khui in khuma ka thu nok ka pa te ti Bearr min le sakwa chung chuan ka mutom ngala ka thin rim a re tan chu ka in thiam lo leng ngal der ka pa ti shat la ya Jordan swaja soilan kher kha achu lo tak je ma se aswa reng se alom thu thau bu chuan ka ti kwal le vela zan in chu thin rim na tur hlir ani mai Ember wangin boina kan tok chela khanu le Jordan ka hmubok nen kapa te la in zep tu min thilan lo soi dun boka ha eng wangin nge khanu ne na anom dan thaka soitel vengo chule makang morning kitchen a kalu cha David an min lawi sa wang chuan kawis let veya kapa lama kalin kawis vele bok kaduat la hi la lung oi lawem o kapana ti chuan kalau nui su chwa direm chan hun lai takani vo in ni lenga chwa min phal sak chuan ka thin rim lawang khoyang ye choi nga ya lasrika na lauti le to net nen Ember mulok kan nga ya I thluak man huni va shero em kapa in ka biang pi ai pa ati chuan kan nu isak Ember chu ni zana mi khani em o ni e apoi mo dewa in phaltiro an pani chuan ke enton zakzak a chalom ma se dinner e ma in lo hola o David an ati chuan ka lo buwat breakfast e zo a chuan man mo dewin ka in siama ka bek te akin ka chuak ngal David na chol thau boka kapa ngai tua tu turanom bok nen thamwang dewin ka chwa san theya chaphian chuan vo in hian Ember min ti dan kha achan shat vek nge ka du iman mo an ina kal chen photila ka thlen phei rualin na tin alo ti chuan Ember te in omna lampanin kan kal ngal hai nu te Ember hi omem le Ember nu lo chhuak chu ka lo bewata om lo tlat mai hei a thian te nen chol mang turin an jin chhuaka Monday a chawan lo ho ang eng thil nge ni ta eng wak ni lo we
chốt lai kan tia kan ron kal mai ni hi a om lo chuan kan kal le mayang kan lo me netin alo ti dua wang chuan ka chong ve ta lem lo Bearr che dan chuan min ti ngei zual sau kan kal don ti te po siani ma na alo zin dai ni engpo ni se cham hlen tur po ni chuang lawa min pum pel rei chuang lawang thudik tak mi shil ma chu ka zo tanga ka zot le zel bokang kan chwa chan Bearr om tak si lawa chuan kan leng koi te zok lau tlaya chuan Bearr om lo na wangin rei lu tuk len chu thabik lo ti in kan ho tum chuan kan in cham ut to taxi changa kan din lai takin ka zo na tak Jordan chu bike ne la loading wang mai ngoi rengin ka lo anchor ka pa soi satu ani wang shim po hian biak ka tum chai lo chuang ro thu pe o zeta min ti chu ka ngai thei bi khau lo a teu lo kut kwang ka atin ka ti vengat chet ka lak ma saki du chuan i thu min anchor pa inatia ke po chuan zam che ei lowin ke en ve bok nat la in min en ton zak boka kapa asoi sak nuwa engtin nge kan bula te lo la kal ngam zok ni in thiam lo na po nei lo okay ngoi renga ka din tak renga wang chuan bai ka tanga chukin min ron pom kang no min khawa ro a oma chuan ka beng waka engma she lo ang mai in bai ka chuan min ngat char che to lo turin ka kut pani chu a bike si ta chuan anem bet bok lo wa horo nat sam chul zawati walin bai ka ron lon ngal min pui tura ti tu min nat lam ka hoi chuan lo la khi vur zui Jordan an asama chu sakwang bok khani le pekang ha thlak e pui ngai lai ya pongi mi ron pui te che vin to kin net chu ka bia hemi swal pa la hi ka kut pani hi akut khatina wan tam vek bok si kut khat chawa bai ka khala tu mamoni pui ngai turin engma ka ti lo hi Jordan la chuan ngei om zetin min lo la chang zui ka kut hi wan betlat lo se chu atu khum hi ri chor tong chaklu tuk chuan atlan chuak ngal ka kuta thla boka tuna chuan pangrem angma in keima zok chu an hnung hlai thazeta chuan ka bei thlop to atlan chaklu tuk wanga ko om dan chu kano pan lai to men jerry ke en chin thil chak to ka an chuana an ka re zaw de vok thin khamin ti she chuak ka nui zalet ling zok chukla ati chuan ka ngai to na tangin ka har zok a in ko ta kan lo om der to engwangi nge heta min shwai hovat ka ngai ania party na akhan engtin ngi local thei zona bok min zo le da wang chuan ka ingkwang kwa than ka duwa ka kala ni mai lom ilo boy ve na tur om lo room de hmutin bike nem chuan ron om hnaya ke bike ka kala chu bok nen aron kun nyam wang chuan ka lo er de or palu tuk tak mai na lan nui zui tuna tak kha chuan kha u naw panghal mel zet nen khan anin ang zwal top chuan enge chuan bla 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 ka soya ngai na ka shelawe ka chim om ka chwa ve zel phiang sen hian scarlet ka wang mia lawania vin lu tu ka min ti chuan ko om dan the ngil thak khopin ka lau bai ka tang chuan chuk sok sokin ho tum chuan ka kal ngal nal ka hnung lama min lo kwa wang chuan ka ding ngal chat blanket lian de win min tuam hlup hi ni mai tal chwa tu ma ka che chuan min kwa nget sap ka tipal athu soya wang chuan kamu manga tengin kala har lo zo ka moni ka ti hial engwangin nge ka pa khai soi sak ka thil soi wang chuan min kwai her te dora engei soi om zia chu ka thu soi she lo ang maya ti chuan ka thina tirim let lat pek ka pa na lu tu ka isoi sak kha she lo ang mai in engti ngei la om thei miswal takini hi ka sha mi fel ka ni ngai lo ma se he I thil soi chungchang hi pakhat ma ka she lo amit menga tengin thu di ka soi zia chu ka mu vek ma se ka pa nge mai in Jordan ani thomin shil si ani chuan tu ti nge mi tuitling piaw wanga mu phe de urai chuan ka tia kum upa ani na shelo le kinan khoyasin ka hnukul tlat to wang chuan akut tak ka dara von na chu vai kyangin ke in hera ka chawak ma hian kalson chaber ka kal to tur chu min kwai herin min fop ngal ton to na ke ro ka lo tang ve na sa nem son tumin thei top chwa chuan ka tang ve a ma se ne lo tak hi ka ni mai atopa a in thla dul lai chu in kanema a hmaya ri ngal chat ka ben na wanga ka kut na ut po chu ka ngai to chaman meu lo I du duai ti koi thea min ngai mi a awin ka aw ve ton ton ani chu min chan po tum lawin a ngoi reng I du ani te chuan khanu kha shwai mai te che party zan na abula ka hmonu chu ka soi venga I thi ka mi thu soi wang chuan ka nui hi za zok eng ang mi shing nge mo ni le tu na nga pola fiam thu thei chu nya thik a
oi lo lutuk ka thu soi chu ka tim ve deuh thik ni lawila engwangin nge ani kher kha ka soi chu ang ni asar thak lai asen ron bal deuh kul ka mu chuan akor chu ka hlim wat alo kak dewa akaka tengin thi lo chhuak chu ni engtin nge ma khang ka lo hmu lo jok ni ama ke en la chuan amit ko lo san uk ringot tinge hospitali kal lawa a in lama kai kal chung chuan ka tia engma thamani lo kha athu soi wang chuan ka lo ner sat robot a moi intia mi molu tu khoya nge first aid box ida chunglama ko wangin in chunglama chuan ka kai chhole a room lu ruala first aid box lo om ka mu ngala wang chuan engma soi lawin box om na lama chuan ka kai phei zela box kalak rualin khuma alo wa chule thura wang chuan thashokin ka pan phei vele korli pin khuma chuan a jang tha zongin aban pani kham chung chuan amu ngai wata thiam ang to ko ka bai pui lai te chuan ayap smoi lu tuk ka se ka wang te chuan ka khurle der zel kom dana wang chuan ka thil ti lai chu zo wat ka duwa ka khur deuh box si chu ka duanga ka bai pui theilo wangin ka zo har top ka zo don to le to lo min lo zot ve chen bok no pang na nei nga lo chuan ka zo ka tho kan ral chuan ran tho ve in akhuma omsa korban bul deuh vest type lian zet chu ha in thilri ka sha chuan chap zo che atilawin kan nui huk nang hi ril tram ti soi me su nui tut tu chan ka tia atram anyang lai zeta alu hian nau nau wang chuan kan nui to pa kiu deuh lu tuk ringot ba ka hepa pui thi hi tunge alai ve theyang ti ringang tikhan lo amro khoya ngai kal don ka kal lo mel ze chuan atia eitur ka siam don first aid box ta pa in hnuai lama ka chuk sana fridge ka hong chu in tur hlir hi ni ringot anuwa sale thlai tle ma zong alo om ka mu chu ka phor chhuwa ka siam ngal mop David chu tluk lo ma ila e siam chu ka thiam ve pa ngai ka thil siam rim ringo ta po chuan karila tram nga roi the kha ero e turi nei lo dan em hi ke e chhuak mai zel ka siama en chuan makti mel lu tukin min en hi eng thil nge ala hol kwaw nau zui sakho chung le thlai ti polani kha om chuna ni sia ero atui bia wang kati chuan aner deuh sak phur lo mel deuh chuan a hop ve nge ya awak ngal thovutin bedroom lama kalvat makti si nuiza box si in ka om arum theite re nge na wak vel chu nia aron chhuak chu amita sen ram mai kalauding wata shepyan bedroom kong ka chu khar deuh char a thin chiat ve reuh zia hi atui lo mi sakho chung ke ei theilo ka tet lai tang to in ui chu ti si i ei ma khan soi mai tur che lom i ei thei mai tura ka nga ya tinge ei lui khera i siama ni sia lom ponga chu po ni se ei theilo te chu soi mai tura lom ponga mo chat lo lem lo chu ei tur bula bok chuan a thule ke in kalo la son ngal wat tinge ilak dai kala ei don chawalom teu lo i ei theilo ei lui cha la ngai lo in hnuai lama chuan ka tlan thlak puya ka hop chin la chuan tui ka ti viau si in chunga chhole in engei ei ta kang khuma lo mu zun chu ka bia a engma e ngai lo ipumari kha o ri te chu khoya po om ve ka lom ba ka voi kha thop khan engma min te ei chak lo a mel ke en chuan ka khongai reu top ei tur cha tura ka ti chuan a du der lo ka ril tram to lo ti tlat box si a phone na mi beturina chwa wang chuan a room veranda zaw de wa chan ka chhuak ve dai bar chu ding chunga bo pa in ni eng sentity to chu ka thlir mai maya ka zong che lom ka mong ron tham pa khera ti chuan ka ding ngil ngal zat enge moi ti le room lu tuk chuan ka mel nga ron ka voi khat khoi na poni lo kha ala ti du chap zui kanin din nai lu tuk wang chuan enge moti takin ka zam le to khodul rui kara mel tha le pa lu tuk mai ka mu phei chuan bit la lo chawin ke ena anui suk phei chuan ka tlu top lo chawani ka om dan te top wang chuan ka lu ka thing nok haro scarlet ipa soi satu mi swal pa khani hi mani in beri ro in ka phun sup enge a othum bul mai chuan ron tia eng mani lo ka hodon balu tuk tak maya ka ti chuan kal turin ka che shut to min choi kang no lin bara chuan min hlang kai no min chukti ro ka hlawania ka aw ngal chel chu ka tlani vai chuan nui chu khoila mani ringot min fo phot ro ponga ka tla duna nia ka chuk du ka hlawania ke ma tha a chuk ka tumpon min nem let
ti zel bok si ka tlak lau si chuan nget zetin min wan bok sia ka chuk du ka ti chu ka chap nga ringot rang lu tukin min hlang thlangal ka hlau lu tuk chu ngil to ka dingin ka chap vak vak ringot ka ma ading la chuan ngoi rangin min lo en tipal ka hlau ka ti mot mot ka chap chung chuan ka ti ve tan ta na sulam so ente ka chap lai chu min her nok ka du lo ka dara bon na thing deuh chuan ka ti ve nitla tur ni sen moi lu tuk tak mai in ava en sen deuh phat mai ka mu tak sia chuan chap bang makin ngoi reng chuan ke ena amoi dang dai dan chu soi thiam har amoi lu tuk la in ni deuh fai fai chuan ka tia ka ring renga a aya hnaya dingin ka konga aron kwa chu ka lo ip deuh choya tu mi pa mai taksa sik tir to su ke ti lo chu athu soya wang chuan chil ka lo lem kho ringot afiam thu mo ka ti wang jok chuan alama ka in hera ani ero thu tak ro na lo dingin ka in her chu min lo en ve cha bok ka moi nai ta ka ron om nyam phei chuan ka tho ka top lo chau ni mong changin ka moi chu ron siriai ria ya ke ro milim ang mai in ka lo ding reng aleilum thazet manga ka moi nor kawin alut ngala ka lo poplet le reng to ti ka lo shelo reng reng bara chuan min hlang chho le nula thil dangin kari ru alak pen ema wangin ka hlau lu tu panga ka tra zo cha na po chu ka hlau to lo mai ba ka kari ru a po tel pha to lo ka moi noi lama se ne ne ya achang le a hnele dok dok chen ka bek ti a lai tang phone ria chuan ka har chhuak zok rang lu tukin jordan ka nem son shephian a moi noi lam pet zawin min hlan thlak no chuan a tol nung sheta in thla shung deuh chuan phone chu ka phor ngal wat davidan min lo kola wangin o ka thian khar khar phot ho a hun to zalam ka lo ngai to mi a lo le ngal kanin biak lai chuan ka ma a kwang ko atin min lo en kar mai atlai to zale ho wat to tura min ti chuan o po in phone chu ka da a eng thil dang ma soi si lawan nat nen kan la om tura angai ni nge yang I davidania ka ho wat angai ka ma ading ron mai chu ka bia a okay ka moya ron fob zeu pa ina ti chuan ka lo en ho kanin kara in lai chinna neyare tak in kop to ang maya o a omawang ani ma se mak tak mai nuam ka ti veng veng ka fo lai che ka chuan I hlau to lo khatiro athu soi tum ka sha ta wang chuan apuma ka ngok sak a ner saka apum dam wang wang chuan anna kha ka hre chhuak zok oi ka du lo ka ti pal lut tuk apum dam na lai chu ka en sak le ngal mol mol anavia wem ti pal lut tuk chap zo nar ping dewa ka ti chuan anui top min ben ai kha chuan na lo nui tut tu chuan atia ka in thlashung box si angei om thiam box sia asam ke nuam tok cha tura chuan kek buk lop zok mai ka du in hnoi lama cha min kai thla a ko cha a jacket da alak pa in pon lama min kai chuak ngal bok bike kan chuan ral chuan chaklu tukin atlan chuak ngal man mo ka ngai zia sha poni ma na kan in thlen ma in hi na vela chuan ading dai tinge hetai din buaina to khai lau ni lom ni nge nia I chung te ron mu ve turin min du zok mit ko san u ka ti chuan ka lo mel shep le lama chuan he tianga ti hi mak ve te tlat ani ka lo me mang chale hoi hom taka ka ti nu chuan ka bek te a siam chapa in ka in hera ka bek shuya min lo po let le wangin ka let drop ka konga chuan min kwa bet ngal chu enge iti min tharo min fo phut ro te ulo kholai ni hi I chung te ron mu turin min du zok ka mi ngi om lu tuk chuan om le chan to iswa lu tuk lom thu min shil na ka ngai don nia kalome ka ti to kha ka pom ve lo I phakar lu tuk o ka vin ti ti chuan ala nui mai mai zui ani chuan I chung te va muila a chet ngal thur wang chuan bai ka kanem chule ngal a muya chuan ka fop zewa ka in la shang le ngal ani la chuan kham lo mel pulu tuk chuan min ena ka nui za lek lek zok ka tuk huma wanin du tho lu tuk chuan min fop ngal ton ton ka kala hun to a oma kanem chuan an wi sak oi a mel tha hi ni top mai voi khat le cha nui tut tutin atia I u naw pa ang cha kha ini I ngal lu tuk ka soi zo cha chu ka in chhir nga rum rum jordan nui ve po chu top mak amma arum lu tuk ang khan om le dai to ka in thiam lo box si chu han soi mai tur po ka shelo ka ding ngoi reng rengot ka ko nga akwa bet na chu ala thlanghal mak bok ka in thiam lo tak zit
engwanga soichhuak ve ringot nge mokani le ke chong theilu tu khi chu avan buai thak tak baka khapa ber kher khatinge soi turin kari ru lo lan chu o ka van ngei mai tak unaw pa ka nei lo kan din ngoi reng nuwa chon ron ti chuak ve sham engma soi zui lowin atlan ngal wang in thiam lo bok si chuan in lampanin ka phei chet cheta khwa po thim ti to chu ni mai in chung ka lu chuan ka pale David ten dinner ei turin min lo la ngak chu ni in thlashung deuh chuan ka thu ve ngala tung trai la David an ke ei ngal mai tur min lo ti wang chuan bung ngawin ka chung chaya ini leng hle mai ka pa in lo ti chuan engma soi chuang lowin ka nui top tuna chuan ka thil ei lai iPhone Jordan kari rual lian zok a thin rim ngotang natin anin ngei lo zamin shil baka partizan khan ka tong ve hlek to ni kha net ka kola in lo ho har sia David an ti chuan phok dewin ka en iron kol mo o karong kol ma deuh che khan oi pong hian lo shil vai chuan min tal du tak tak to ang ember te na om chu no mi ti om hle mai ho na chang poi she lo le ngala ati chuan ka thodeu huai natin engma shil lo ani karing nia nuam lutuk zalo mangkheng chuan ka nui vel dinner chu ka ei ngal mop mopa natuk Sunday ni bok nen lekha po jer lawin kapa bula ka om char chara kan movie en mu nom lutuk chuan kapa taksa ladam chang kwang lo lai te ka lo mer le vak zel han motoro Davidan kapa kai tho pa inati chuan ka lo ner na atop che pasin idoi em kha imu thei lo pa zo kang ati chuan pe lo dewin ka thau tui chuya an pa ni chu mangcha in ka chau sana ati ang tak takin step ka kal zo to don lama chuan ka hlau thar pe ka ruma po ke malut masalawin kong ka bul lo ka light on na chu ka ban masavel ka on vek nuwa ka lut chau Jordan alo om le reng to takin ti chuan tuk ver lama ka kalwa tama se tu ma ka mulau a unaw pa chungchang ka soiwang khan a thin rim tak tak amon le ti supin khoma chuan kalon kaya oi engwang nge ka ngai sak ma mani mol in ti ze chuang ka mu ngal thak tho I hai fawami o ka sha dwa chuan ka meng ngal kok Jordan lo ni rengin nai ze ta chuan min lo en nui sukin ka moi chuaron sine ne man to ka fanu chuan amu manglama lal fa pa fo alo tumani mo ka pa o ka sha chu ka Chhakchhuak lol oi ka mu manglek chu lo ni in za thlak e pa soi chhuak me su o ole I mui ron ti porvel kha chu I dom thau mai min fiam pa ati chuan ka lo mel rum vat Sunday ni wangin ka noi na lo ti fo thin danin biak ina kan chung kwa te chuan chong chai turing kan kala ashan chewa omin kan thil ti swalte wanga ngai dam dilin le min ven reng china wanga lom thu soin kan chong chaya kapa chu azo har dewa wangin David nen po na kan lo nga ka kepon ka chung te lakka zep ka nei te le kan thil ton te ngai to a min ve na wangin lom thu soya min veng zel turin ka dila Jordan tan po ka dil sak ve bok Sunday ni leng zan khwa chu Jordan a ron in lan lo chu makkati baka ka thu soi wang kha ani ka ring te deuh rum han biak don la ina number tak ngial po ka nei si lo Monday lo ni le de to chol lai hun la hi re lo ve sia school kal chung re bok si kain siam mek lai in na tin min lo kola London mi achung te ron zen turan ma wangin airport a lo wa mo angai don wangin choma class a chol top don ti min lo shila chonu kal nge tura shilin ponjo ka da net kal don lo wangin choma lek po kaning ngal der sarju chef lo lu chan chonu lama khopui chunga kal kwala thalak activity kan nei don thu asoi chuan tle min mu ta chadeu school le mi mala camera nei kanom fura wangin kim vekin kan kola chonu lama chuan kan chuak ve tange mana Jordan nen kan chona restaurant omna chu kan thleng der until siam kha tuireu ema wangin chol kan tum thau wangin burger lam tur chuan lu katuma kongkavon na kadom ma che in ron hong zok chuan Jordan le partizana meichia abul omnu kha an lo chuak thut makkati don nge in kopan ni mel thau box si wangin omdan ka thiam lo te thlot hi Scarlett ka minga min ko mai chu makkati deu wangin a khap fek oh hi tania kania ataka no pangi angle zwala ni hi ngi omze tanui pa inati chuan kalau sate thlot nia mi chuan cute min ti theilu tu ni lo bak sak chuan ka chang ve mya anui chu top deuh maka Jordan ero ngoi rengin adinga
mu tira changa tiang ani ngal chuan kamil chai big lo partisan po khan min hmu hnuwa chawani kha Jordan mal chunga chhut vel ni oi ngai tua to lo zok ti ang rilan ti cham ti supin dora chuan kaluta hai i local mo susan chuan hlim lu tukin min lo bia khatania nen kha chuan inang lo takan ni ani hi chu ka ngai na riau a fel ro si engei duang burger le cold drinks pakhatani mai karon lavatang ti paina kalsona burger ka nga lain kan class captain jonan min lo kola kan le to don thule ke ma chang min nga to thu soi chuan ka kalvat tur thu soin phone ka akcha a ka camera ken lai chu ka orbok khale burger le drinks chu kalome ka kal ngal mai poisa pek pa in ka ti chuan lo nui le var to ole min lo dor fo don ya o e chuan Jordan po a chwa deuh cha kha nui su ka ti chuan ka lo bu ngau karon to kalom bai ni man nuam le nang po le dora changa ka chwa chuan kan class ami ho chuan min lo nga ko zong lo restaurant na changa lalu tuk lawa ice cream dor oma chuan an lo lu diak lai ka wa mu chu ka ngei zia mai chu man mo ve nen chuta Jordan chu mu thei maya nga nei ni om takin a lo la om zui min ron mu ta ka chuan min ron pan ngei me lu tuk le mu pe lo me lu tuk chuan ka lo ner na nga khatania wang shim po khan ama pok ngei zo vek anung lama tol shutin ka tum lo na lama ka kal dai mi pakhat ka sut chora wangin ka drinks ken lai chu ka thlau dai burger ero ka von he deuh nge atla lo sham ka drinks bur ti tlak Chhiartu ma ka kun chuan ka bana min wanin min pot thau deuh no avoi ni na ni to nia ati wangin ama chu ka ena kha zaras ngal melzet khalek lo ni in enge avoi thumna po ni yang miang Jordan aron thlen mai lawa tal chungin kelo ti ve iwa thin cherewe o ka pen kor mai tur che nia piam thu zeta ti chuan ka lo mel shok lo ang nge in Jordan aron thleng chop chil ngal eng maron sei lo ma se alom lo zia chu a me la lang vek alam ka hoya wang chuan zaras po chu a hoi ve vat ala nui suk zui ka unau pa le mei chia mo ke ma mi ron en le dai tharo o ka chel nget mama to ngei omze chuan ati le kadara von pa in alama min pot nai ngal dora ataksa a chuan ka va bei thophi ni mai an pani chuan ke enton zakzaka Jordan a in humru na sa to si he pa lai zam mel po pulo min kwa chui ringot le ngal cheng dun ta se an ha thlak tan tur ka soi thiam lo jok tu ma in khoi tir to su ka ti kha ke ma po min en chuang lowin zaras jok chu mel char i thuwa kom chan tur ka shelo ne chin lo ka a mei che kalpui nu wang vek pokin ka hnial vele o in sumte ikiut em kha piam thu zetin zaras ran mi ron tia nang po hi min ti buai min ko na thing thanokin leya drinks bur tla chu ka char sau sawa an pani chuan ka kalsan nal nang mani wang vek drinks ka ti bok pha hun bul chungin dasbina ka vom lut nok i local don lo mi activity tan kan chwa kania net kolin ka tia ka burger ken lai chu ka bul lo ka kada kal lo mayang an lo thleng har lu tuka tuna po ka lang hak nin om phone chu ka off ngal mak abuai wange mirong kol le to lo enge mo ka thin rim ve viau ringot le ka thla ho ang che o ka sha dwal chuan ka in hervat angai lo mani in ka ho the Jordan kalsanin chiante omna ice cream dor lama chuan ka tlan phei da ya nat ka biak wanga ka burger ken lai ka da po ka lak the ngil let le ai chuan ei lo po thlang to phot mayang lu thoring class captain John chu ka ba hau ngal bor midang ho chuan chutia ka an ve pong wang chuan an ice cream ei lai po ngai sak lawin min en chap enge vinze ta ka ti phei chuan an phuzak lom le ngal mi pakhatin dora changkhan ko chhuak tur che in min tia lom John an ati chuan soizui vak ngai lawin Jordan ani ti ka chang nge athu chui lo zom ve kher ibel pan yang chu ka ti ve to min nui tlon ze ta ti chuan ka lo ner khum sak chan le tong umyang sar lo lu tin kut beng thak thaka ti chuan in bezom lawin kanin zui chuak loma kan chana changa kan zo thlengin kamu da ui vek ringot sarin camera ala khom nu chuan mani in lama cheu kan hodara ema ti Bearr bur nge ka pai na lo ti chuan ka thohok pa anin om ka ti ve thlo ringot eng chu mo
cái chế chuang lâu cái tị chân cái pan nuôi ra rất mày in chung lama cái tlan chậu sân đây à in thạc lawin khuma cái lết ngal top cái pa tị Bearr mi lâu hơn chu cái quả chút boka zana le khazir lai lai in cái la ron cham peka cái ril cham to vek vek khi chuang cái luak tei chuak vek zel chu wangin ril cham overing ko ngai lo tu na cái ril cham ngai to chuan với ina cái burger ai lo ril cham te ka chun nep takani cái pan ne na tlan thla indoor kal ka du tho ka soya ani pon lo phal ve mai khuya nge David hi na nga dewa aroma kola in kalpui ti ro ka kal thei box si lo ala chuang lowa ke men ka kal mayang na nga sia ole man mola o ati chuan bung hawin ka chuak ngal nal nal cup noodles le chips ka le nu in ka chuak le ngal wat kong ka kal lai te chuan ka hlau deu wangin ka ri ruin ka chong chai phei mol mo police motor ron tlan na chuan ka phuzok ka kal phei zela kong ami dang lo te chong ka sha chuan ka ding chot kanom na ko thler pya ko thler danga ruangan hmuni ome antia an phun sap sap awang chuan arangin ka tlan ngal in ka thleng phei chu ka tho ka sak chat iron howata cha e ka pa pon sha ta nei to nyang ruma ka chho ngal tur thu shilin min chan ma chuan ka chawa karirua ma saber chu jordan ani enge mo thlena pianga ani ka ngai to chuak ma sajia po hi amak lu tuklat ka thil le e no pa in khuma ka thu thana ka tukver ka sha chwa bangin ka kal cha empty check turin parda ka keu ngal parda ka keu wala mi pa pakhat loading reng ka mu chuan ka rak chot tukver changa ron lu tum di takin tukver chu ron wan to ma se tukver chu kalau kal ve hlau zok ma se he pa hi chuan osam taka ti chia ina ron lu thei mai don ti ka chiang rang lu tukin kong kalama ka tlan phei ngal kong ka hon wala David ron lu tum nen kanin su deu char David pon lama son tu emo omania tukver lam chu ka kok zok zoka tu man omlo min kwa pa in tukver lama chuan min shwai phei le ke kalau changchung an omalom ron lu antung David ka hlau deu wangin akura ka cham chai bok ani thei thawa yaw dana zan in chu ka ruma riak mai ta che ka pa chu ladam chang si lawa ti chuan rang lu tukin kalau buvat ke ei tur khumala oma mu chuan anui deuh sup iril chamani mo tinge min ko lo mania chwa nan chuan atlai to sin khuma ei tur ho chu wala a arum lama min shwai phei ngal khuma min mutirin chhuata mut na pha boka ma se na langa wangin alamu chuang lo kathil ei po tui thei mek to lo David ruma minute som don ko to ang ti a chuan enge mo ri deuh bura phok lu tukin David lam ka hoi ngal engmani lawang ha dam ro athil za lai jak mol paina tia na anga bok nen ti boy ka shewangin engma ka soi zui du tabik law ke ezo in kamu ngal dai kabul maya David wange thamwang deuh chuan kamu hil ve mai good morning le David thau turin ma zeta min kai tho ve wang chuan phaklu tukin ka thau chui imutu yem o mutui lutuk achat lau chu ka kai thau ma che sia imutala chwa ke mati chuan lu ka lau thing ve boka ka mu chu la chhuak takani okay kalau zu chuka nge ti le chhuar wala ke po chu ka ji ve vak phota in hnuai lama chuan ka chuk thla ve le ngal bok tokin chu ka thau ma bok nen muang fan ra in ka chea anuam dang dai phian breakfast elaya nizan ka au vak chung chang kha ka pa in min zot le David chuan mu ka nei nia soin min lo chan kha zungzunga ma se appointment lo han soi vak dan ka she chuang lo ka hlawani tok mai ka kalania bai u an beanga fo pa atlan chuakin ka tia nat point min lo ngak le wang to nizan chung chang ka shil chuan ani point alo hlau thu soi ve bok ruang kha ala thar lam ti an soi sha thu a soi phei chuan mulo mai ila karap mai ba ka kalwa ka ti chuak tat peka taxi van wang ve vo in chu nin mel deuh chuan ka tia dikcha ma se tuk dang ai kan ma a zia thaulo mati chuan kalau bunga taxi wangania lo chuang ru kan ma zo na car dum tlena zeta changa zaira sanaron ti chuan kalau en deuh ho enge inga kalwatang na chuan pholu tukina ron ti su imola mi nge sha chan lo motora chuan kan chuan ringo tanga ka thu soi wanga mol min ti jok mel lu tukin min en wang zaira spolo nui hop
Xia chen lo ti atan chuan min chang to ma in ka xia aron ti chuan ngei mel zetin ke na lo la khi suk zui kalmayang lawyer ani hi lau tur om hlal lo ti pa in kara chuan min kai lut dora ama thuta chu tlata wangin ke ka lo thu pe vak lo bok nen anunga chuan ma ni in ka chuanga tlan lai te chuan na tin a be che na ka lo nin pui lek lek khoilama nge ati chuan na tin kan school om na lam chu shila London ai kirle do nem kir to lo mai the nula chelo deuh min chel turan om chuan ka kal to lawang piam thu za ta ti chuan ka lo ner na ler ka lo ti sup chu siang nge nui sup na thut na zona ka thuta wangin a om dan eng kim ka mu vek chuan Jordan nen eng tin nge inin shiat glass atanga meron mel pa in ati chuan o ka lo thian khar khar eng tin vak ma min puya polai deuh chuan ka chang vele mai bok Jordan le meichia chuan puina nen makhle mai lutle zawa ti chuan ngai sak lawin pon lam ka em dai tinge a nat bok chuan lo zot le pek to eng vak ni love hati chuan nat po in eng ma zo zui to lem lo ngoi ka ring ka chuwa net le zaira zero akhat to kin anin bele zeu zeu chen kan thlen rual chuan ka chuk ngal thaka nat pon kam lo mel zetin kongkaron hong ve nak nak nui hi ti ze thenia lom thu kan soi nu chuan atlan le ngala natin en zui vong vong chu kan ngok zeu tu zok nge i du tak tak po a hriat lo lo fiam thu zeta ka ti chuan a khi sup Jordan om lo lain Zairas om lo lain Jordan chu tiang vel nuai chu kan ni to ban phar du haya ti pa chuan rap thak ti zetin ka lo en kar nang nu em hi enge du thlan na har sa siam tu te ti a ko hial te hian ya ka du ni ati phei chuan ka lo ner vak ringot over kalang abana kai deuh dorin school lama chuan kan luta saring class alak chung chuan ka lo mu thlu char char tukina Davidan min kai tho ma bok nen kala in adjust thiam cha lo class alak zo don lama chuan na chuan min kai thowa sar chuak turin khale mai exam ani to thule chhata ka le khazir turin min cha a sarin soilo se chu exam ko ka lo shele to don lo ni hi a oi exam ka van ning chiang tak em nat me wina ti ta ka chuan kan nui za te thlot lutuk nang ai ning tur fe kan tam hi dokan bo bok jan ka ti le a kan nunga min chum kor zoi anna pongi nge Ivan nei bige Jordan le Zairas ten an ngai sak big chenia na Ivan soi ho tak em min ngai sak wanga ni lo kha ani chiang e mai haulu tuk soi to lo te ka ti chuan angoi vele mai bok school bana chuan natin class a le khabu thei ngila wangin la turin atan let le a ke yin ka lo ngak thung ka bek shu ya po nau pa in ka hoi kwal vela kanom na changa hla deuh taka kha tania kha ka mu ka wa mu thut amma ading meichia chu amma ya beng sok le ngal ka hoi kwal vel chuan an omna lo pil deuh bok nen tu manan hu lawanyang amma ading meichia chuan engtin ma ti let lawin a om ngai na om renga tania che dana wang chuan ka lo so ve top chunu tu khum sama chuan tham sakina kwai dak deuh ora Susan mo maktilu tuk chu ka ang phuaw engtin nge Susan tiang mi fel lu tuk te khoi ringot ngam ni mei che rap thak ve takanyang Susan sama ala tham renga wang chuan a kalpui da ya pui angai ni ka sha ta wangin ko zui ve ngal khoi building kil khor emoni lai la ya chuan an kala mei che kal nan chuan amak shan pa shim reipo ka zui ma in ka hlau pal dai ka kal thui ba ka kal na ngai to lek lovin Susan ringot ka lo ngai to ni kha Susan te chu ka zong kwal ve top na an re mak kirle tumin ka let ve nok na a ka bo tial in ka sheta mai o nat khoya ngai lo kal da ya tlai to zia hi o I mei che pakhat pui ngai ka mu a ka zuina lama ka bo pala ka om na la hi ka shelo hoi kwal vulin ka tia mo tinge I lo zui ngota buyangai sia lom tania che danvel ka shila school atanga dinglama hoi pheya building in kara ka kal thu ka shil chuan miron zon tur thu soin phone da ngala kepo chuan thei topin kalna tur omang chu ka in dap chop ve bok thil ri deuh dot ka sha chuan nuam lo tiri ru deuh chuan ka pan ve top tania khan Susan kha alo bengin engtin mo lo ti liang ti ka hlau Bearr mei che swal dewani ve du melsia thom are dewa wangin let le ka tum zet to a
Mase tania le susantikal liam tur ka vam mu le hlala wangin ka zui le ngala mase ama ang bokin ka hlau le to ka let le turin building pakhat noi garage ni om taksia Jordan le midang lo om ka mu chuan ka ding chot Jordan Bearr chuan ama atlu sop noi to mi pa pakhat chu thut chilin akor oma chamin apot kang de wal chuan annek ngal sok sok mai annek zong te chuan ka lo cheloi loi the a khoi pa la chu a thina satba ka azoi nuang to boka aring pu akhong thate to lo ni berin ka sha za ngai na nei lo lu tu ka khoi lai chu ka chomol ka wangin ding reng chuan ke na a hla om tak zetani engtin nge abula ti khan ka lo om ngam zo ramsa ni zok hialin ka sha a che dan ra thlak zia chu chol me lawin voisom ai tamma anne kang ka phone ala ron rizui ka phubok nen metop mai lo chuan arik chwa lau si in ka hom bak ringot lo ang nge in an ron hoi ngal chupa man mo lu tu ka in herin ka tlan ngal nal na kong en pya hi he po ka ngai to man to lo kha pa ang maya min khoi ve lo na na tlan san vat kha ka ngai to le du berani ri Jordan o nai vai taka ka shat le ka wang phei chan ka pian an nulama ka tlan chak ber ni turin chaklut tuk chuan ka tlan le sap kala in pal thuzui ka khup le kut pha thip lu tu ka wang chuan ka mi tuya tling piaw to ka kut ka chem lai takin min tung thauna tungi ani soi ngai lo ka ta ngal vak vak ani pon nget zetin ka dar ton to na wan ve bok min tharo engtin ma min ti su engwangin nge helai hmuna hian ni local chang fak maya ti chuan ka lo men na sa to mai ma se cha mai ka tum bik lo min ti na su khongain engma ka soi chhak lawang tal ve at atin ka tia du tok ro scarlet vinzeta min thing nok pa ati chuan ka ngoi ngal mak miswal rap thak lu tukini kha ka hlau che ama en pa ka ti chuan ka thu soi wanga re runat mel zetin a mel cho dur ngal khup a mai pil pheng phung le hiam thar lam zet zet te ka mu ta ka chuan ni zan ruangan chhara te khan in nam noina anei ka ring tarum rum min hlau turin ni reng ani khisu ka ti pa in rum lu tuk chuan min enjui police ne na engkim ka soyang phone ka tluk na lama ka thlau kan din na bul mai om chu ka chhar ngala ka thil ti hi a thlak mai ba ka engtin po a min ti thei tu ka ma a ading renga tianga ka tingam po hi mak takani ka phone ken na lam chu banga nem bet chorin ka ngonga min re ngal ka hlau lu tuk chu ka thi to ngei don ni in ka in sheman to police ko lang mo mit sen ram maya ti phei chuan ramsa che che ani min tharo min re be na ban jok chu ka kot man thei lam chuan ka beng ve chok chok min rek na lo ma se ka hlau lu tuk na hian min tin na vek to ka hlau na te chuan ka taksa an ti chawani ber mit tui tling wang shim shim pon ka khom mu afia lo chan to ka khup te chu zoi vek hi ni mai Jordan hian min thla se chu ka tlu top thei to ang chu tiang ve la zoi chu ka ni ka vatlen pe chuan Jordan che dan ka mu ro chuan chaklu tukin ka tlan phei ngal abana ka va wan chot ani heroin ka wan ti po shelo ang me in scarlet hidang lek lek to chu amel ngar ngar thung Jordan tharo athi thei mayang ente che ache son ei lo scarlet ani hi Jordan bin ve tok tak chuan ka tia Jordan laka hian tongkam vin hi ka mangai lo tlukani alaka tongkam vin man chuan kan ti thin rimin alu ru zwal sau chen ma se tu na tak hi chuan lo thei lo ni tlat scarlet ming ka soita ka chuan a thla ngal wat scarlet chu leya atlu thla ngal topa ranglu tukin ka pan ngal Jordan kan chan pu yanga ania alam ka han hoi chho chuan shom ti mel lu tukin a lo ding ngoi reng hetiang mela put po hi kala shelo Jordan ka biak na min chan lo wang chuan ka ti le ngat min chang chuang lowin a chet thai lak ti sha zet chuan akal son dai chutia Jordan Bearr kal tak si wang chuan kal san ve mai ka tum zet na a ma se a hlau na wanga a mai dang vek ti le helai mun him lo lu tukani kho shelawa kal san ring ochu thil chaber ani lawa ka shia ta wangin ka pom nola an school lampan na building in kara chuan ka phei puya building kara changa kan chhuak chep ti ina chian no chu ron lang lol azong po ni ma na ha mel zetin a tholop lopa thil omja min zo chuan chang lowin min zui turin ka tiringot shil vakin omja omdon chuang lowa kan chhuak ta ti in taxi pakhat chu ka phartira a thut lu walin scarlet po chu ka dalut ve ngal hospital a kalpuya ngai lawang ho ula doctorin ko zok don nya ka ti chuan a bu ngawa a mela ero zo na tam tak aneya
MIZO she mel si driver chu tlan chuak tur a shilin an liam thleng chuan ke na Smithan ka thil ti hi a hriat chuan apoi thayang ti ka hriat lok sa ve ka wangin min hmuru tu an omem ti ke en kwal nu chuan kan chhuatna lama bok chuan ka lut phei le a alan ron lang hlol chu Jordan omna ka zo chuan penthouse a ho thu a lo soya kanin zui chuak ve ngal alan khapa kha engtin ngin ti tak Scarlett ron mu tak Jordan khoi lai kha Jordan ron let nu khan that turin thumin pe a khapa kha geng pol dang Jordan Chhakchhuak te minia nizan lama Scarlett te ina lo bakala ni ome Jordan ne nan mu dun fawa wanga vapan po ni ti ka chiang Jordan in a shat wali na zong hala a mu vele a soi satamai ni kha tha kha achul to shim shim an ho tu lama information a thlen man chuan engki ma buai vek theitlat penthouse kan thlen wala redeu bur bur kan sha chuan arangin kan tlan lut ngal alan poin kan hnunga min lo ve bok kan lu chuan alo hnok na samai Jordan thin rim zetin aku thum ru chun chuan alo ding ngoi renga icha em zoi sup chuan katia min chang chuang lo Caesar ka ko don mi katile a min chwa san ro bol muka ti chuan alan chu ka signal zewa kan lo ti felange alan chuan tim deuh rewa ti chuan engma soi zui lowin in chung lama chho ngal dai mun nok nuai kan da fel nu chuan in tu la turin ka kala kitchen table ei tur siam sa lui to mel tak lo om ka mu chuan ka phuzok makka tilu tuk chuan alan ka ko phei ngal wata ani poin maktilu tukin en homer Caesar phei chuan mu se makka tile zwalang achan po ina e in ati ngai lo wangani ma se voi khat ka chu tiluin Caesar tenen a ina kan e khom ve nge ya ma se ani chuan voi khat ba ka tem lo chu po kan ti lui wangin sa po kan da bang nwal bokani kha Scarlett akalani kan ring ta rum voina Jordan omdan le Scarlett ne nan chungchang ka ngai to chuan Jordan hi apile shiat na kanei ma se chu thil thei lo ani zia chu ke ai po na she Chhakchhuak tu ani in chung lama chuan ka chho vele taxia ka thon ho lai po na khana la har lo room ka lu ruala khoma lo mu doi ka mu chuan ka tia aron thu chuak but Sam kan ngai sak lu tuk tur ani lo ti ka shil to che kha a oki pa ngai ta ka wang chuan a thin ri ma zia om ti ka she thei mai a local tiro ka ti ta ka chuan a thohop Smith tin nat ai chuan khatia ka ti mai kha ngai ka in control thei to lo anati ka mu khan shi om ka ti ma se anna mel bokin che thei lawin min siam ani kha kun lap chuan atia Smith a om ve mo makti dewa ka zo chuan a bung hau hei wang ani don hi Scarlett chunga khatia nga lo ti ni achan chu khatia nga ti lo chuan Smith in che tala ma sadon ti asha sa vek sia idu chan ti in sha em ha Sam ka thil soi wang khan ka du ti na ni lo poi soi lo ani wang jok chawani dan chu kan sha ding loi chuan atia ka thu soi min pompui lo taka ati chuan chik fe in ke ena ani heroin min nung chon dai a om dan ka chik thin na ati chuan adu chan ti hi ka chiang ani mangai na le indu na lama chuan ka fel thlot ba ka nok sak le min ti chak lo tu mai ni ti ka sha ma se Jordan hian adu ti ka ring ve top mai ni e dan chu ke ni ai ni she Chhakchhuak ka lom ma se atok Sam poi soi lo tia in soi fo na po hi ka thei ngil pal mayang achan chin soi to su ole tikhan chapter 6 alo top le ta a chapter 7 nen kan lo let le thwa yang